Chibai ule, kan intawng lo vang vang dawn emaw kan tih hnuah hei Pathian zarah ka lo lang leh hlawl mai a, inzavaiin ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a. Thawhma kan nei lawk ang a, ni 31 tlai lam dar nga leh minute 20 bawr velah khan ka channel hi a rawn chhe thut mai a, a chhia kan han tihah khanin min hrem a ni deuh ber ang a, midang content ruk sak anga min ngai khanin min rawn hrem a ni a, channel lian zawk tena an lo tawh thin buaina ang tho kha a ni a. Thla rei tak chawlh theihna ang kha ni chiah lovin ni 20 vel chhung ang kha min hrem tihna kha a ni a, amaherawhchu hmelhriat te kan han be kual zung zung a, hetam panga thiamna nei te khanin min han pui a, a bik takin Amani collection neitu Amani chungah ka lawm em em mai a, min rawn pui nasa em em a, ani khanin tihdan tur te min rawn hrilh a, tin RC chhangte ka ti buai em em mai bawk a. Chutah chuanin kan theih ang angin appeal thei an tihnaah khan kan han buaipui ve a, vanneih thlak deuh maiin nimin tlai lam tila daruk vel bawrah khanin kan appeal na kha an pawm thu min rawn hrilh ta hlauh mai a, ka lawm em em mai a. Amaherawhchu channel tih that tuma kan beihnaah khanin nizanah kha chuan story ka dah hman ta lo va, vawiinah pawh mimal thilah buaina tur tam tak te ka lo neih ve bawk si avangin ka lo inbuatsaih chiah lo va. Amaherawhchu channel ber a tha leh tawh sia tiin tlai deuh hlek tawh mahse subscriber te leh ka channel rawn tlawh thin tute in zahawm em avangin thawnthu thar nen bul ka rawn tan ve leh dawn a nia. Min support na ka mamawh em em a, ka kal leh zelna turah pawh tluang taka ka kal zel theihna turin in tawngtai na te min lo hre ve reng ngula. Tin, ka channel la subscribe lo zawng zawng te khan khawngaih taka min subscribe sak ve tur leh like te, share te, comment lamah te pawh theih tawp min chhuah sak ve zel turin ka rawn sawm nawn leh cheu a ni e. Mizo thawnthu kan ngaithla zo deuh chiah bawk a, tunah chuan Mizo nu ziah ngei mai, sap thawnthu ni si, ngaihnawm leh changkang veh vawh tak mai kan ngaithla dawn a ni. TMH, Ziaktu Thantei Laura chuan he thawnthu hi 2017 kuma a zia a ni e. Ni ruk July niin zan dar kua leh minute 50 a ni a, Perth, Australia a lo lang a. Kha thil ka lo khawih suh, Garcia chawng ka hriat rualin ka phu zawk a, ka ban chu hmanhmawh lo zet hian ka dah thla a. Helai hmun thim takah hian eng thil beiseiin nge Ka kal tih ka ngaihtuah chuan ka rilru beidawnna a zual zauhin ka hre hial mai. Damthlak hlelhna reng reng ka nei tawh lo. Garcia, eng thil nge kan tih dawn? ka ti sap a. I thuthluknaah a innghat thuk khawp mai. Garcia chu ngawi leh vang vang a, chuan engtin tiin ka lo nawr ve thung. A hmaa Garcia'n khawih suh a tih thil kha ka ban leh a. A va mak e, kha thil kha khawih suh. A hun hma hman a nih chuan a pawi a nia, Garcia chuan a ti hlak a. A thil han tih vel dan hi ka hrethiam teh chiam lo. Garcia hian mina zawng rin a hlawh loh laiin kei chuan mak takin ka ring tlat a. Mi tam takin hetiang fiahna awm lo thil hi dawt mai a ni tiin Garcia thil tih thin hi sawi mah se kei chuan ka ring nghet tlat. Kum 30 chuang Garcia te chhungkua hian tuna kan thil tih tur ang hi a rukin an kalpui tawh a, thil mak a thleng fo reng a ni. A duhna zawng tan tih theih a ni lo thung. A rukin an kalpui ti ila Kan chenna hmuna mi tam zawk chuan an hre fur tho mai. Thenkhatin an nuih zat a, thenkhatin an hlau em em a, a then chuan an bul hnai awm pawh an duh loh phah hial. Tualthattu tiin Garcia chhungkua hi an sawi thin. Ka tan erawh Garcia hi thian tha ber a ni a, midangin Garcia an ngaihdanah ka buai ve lo. Ka mamawh hun apianga ka pan thin, ka nun dan leh ka thil tawn te min hriatthiam puitu a ni a, ka tana mi hlu ber a ni bawk. I buaina chu ka hriatthiam pui che a, mahse, he thil hi i tih chuan vawi khat mah kan inhmu tawh lovang a tih chuan Garcia hmel chu ka en a, a ngui hmel khawp mai. Min ngaidam rawh, eng thil mah ka hmachhawn peih tawh lo a ni ka ti ve tawl mai a. A nih leh i duang hian ti tai la, Garcia chu a tawng ring lo. Duh ka thlang thei lo em ni? Ka sawi awmzia chu tu tan nge ka inhlan ka hre thei angem? Ka ti leh chuan Garcia chu a nui sak a. My dear, chutiang thil chu thil theih ni se ka ti, mahse theih loh. Mihring a lo pian chhuah hian a pian duhna hmun leh hun hausak leh retheih a thlang thei ngai lo. Tichuan ka sawi tum chu i hrethiamin ka ring, a ti ta charh charh. A tha e, chutiang pawh chu ni se, ka rilru ka sawhsawn tawh dawn lo. Ka awki atangin ka tum ruh ziah a hre chiang khawp ang. Garcia hmel lan dan atang chuan ka duh dan min zahsak a, min dan tumna a nei tawh lo tih ka hre thei. Ka duhthlanna a nia. Mahni inthah a boral tawp ai chuan tuna ka thil tum hi chu a la tha zawk tho tho tih min hriatpui a ni mahna le. Tu tan mah thil tha thlen lova thih bo tawp ai chuan midang tan thil tha thlen theia boral chu a tha zawk reng a ni. Anih chuan ngun takin ngaithla rawh, he thil hi han en teh tiin dawhkana bawm awm chu a rawn lek chhuak a, hmeichhe nalh tak hnathawhna hmuna lo lang chu thaw halhin ka en a. Bawm a lo lang hmeichhia chuan lehkha puanah hian eng emaw a ziak melh melh a, a awmna hmun chu darthlalang in ni maiin a lang. A hmel ka hmuh chuan ka phu deuh zawk a, ka hmel hriat ngai pawh ni lo. Ka hmel ang chiah chiah pu hmuh chu thil mak tak a ni ve reng alawm. He hmeichhia hi lung tha lo a ni a, a natna nei atang hian i chhan chhuak dawn tihna a nih chu. I taksa ah natna emaw insawiselna i nei lova, i duh ang tih puitlin a nih rualin tuna i hmeichhe hmuh lai natna hi a bo ve bawk ang. Garcia chuan min rawn enin a tawng leh charh charh a, a mak hle mai a. Inzai tawk tawhin keimah vang hian a dam thei ang maw? A hriselna lam ni lovin eng dinhmun a awm mek nge? A chanchin dang tlem tal ka hre lawk thei em? Tuna ka ro neih zawng zawng hi a tan hian dah ta ila, chu chu a tih chi ang em? ka ti ta thuai thuai. Chu thil kher chu i hriat a thiang lo tlat mai, i zawhna pakhat. Inzai tawk lova dam thei tih khi chu tun chauh lo pawh hetiang thil hi ka ti fo tawh lawm, Garcia-in a tih chuan ka lo thaw hak a, a tha e. Uluk takin a ngaihtuah tawh a, tunah hian a tih tur chu tih nghal a duh ni mai. Ka hriat ngei ngei tur thil dang a la awm em ka ti ban chat a, ka boral tawh ber chuan eng thil nge hriat zui ka la mamawh cheu le? I tum lui chal ang maw? tih melhin Garcia chuan min en ran ran a, ka rilru ka thlak dawn lo tih a hriatthiam hnu chuan a thaw hak a. A tha e, he hmeichhia nen hian in hming a inang chiah a, tuna i ngaihtuahna leh i finna hi chu he hmeichhiain a chhawm thei mahna le. Helai hmun atanga i borualin helaia i hun hman dan leh thil engkim i theihnghilh a ni vek mai ni lovin i sul hnu reng reng i hnutchhiah dawn lova, engmah lo mai i ni dawn tihna nih ber chu. Thil mak a thleng a nih erawh chuan he hmeichhia hian a hrechhuak leh mai thei bawk. Mahse, tun hunah hian a rawn let leh tawh dawn lo tih hrechiang ang che. Tuna nangmah hi i ni leh thei tawh dawn lova, Kha hmeichhe hnathawk lai i hmuh nihna kha i nihna tur a ni tawh. Nang chu i duh ang ngei ni boral dawn a, i awm tawh dawn lo tihna a nih chu. Kha hmeichhe tan khan mi hlu tak erawh i ni ang. A natna zawng zawng a dam phah ang a, chuan ka sawi tawh ang khan thil mak a thleng a nih chuan tuna kan inbiakna leh he thil i tih chhan te hi he hmeichhia hian a hrechhuak leh ang, hriat duh dang i la nei em? a ti ta duah. A tha e, tuna ka nun dan hi ka kalsan thei anih chuan ka lawm vek. He hmeichhia pawh hian engmah hre chhuak tawh lo se tih hi ka duh dan a ni. Ka inpeih e, chawlh ka duh tiin Garcia chu ka en a, ani pawh a lo bu nghat nghat bawk. Hetah hian rawn mu rawh le a ti leh a. Dawhkana ka mut fel hnuah Garcia chuan bawm fim ral lahin a chhunga tuirim tui tak awm chu bun chhuak a, ka taksa ah chuan min theh thet thet a. A tih tur a tih zawh hnu rei lo te ah ka taksa chu hahdam takin a awm a. Ka kut ka en chuan ka ral mek tih ka inhria, thil mak tak a ni. Ka taksa ngei mihring mit hmuh theih loh tura a ral mek chu thil mak tawp khawk a ni reng a ni. Garcia nui sak hmel chu chiang lo riai hian ka hmu a, ka ṭek chhuai chhuaiin engkim a thim a, ka chawl ta. Ka hmangaih ka thian. Ellison Karen Adams tan malsawmna i ni a, he thil hi miten hrethiam lovin mak ti suh se. Dawi thil a ni lova, mi tha tak midang tana a inhlanna a ni zawk e. Mihring nih phung pangai pel thil mak engmah a thleng lovang. Ka thunun theih chin a ni lo nain Ellison hian nangmah avanga buaina a tawh loh ka beisei e. Garcia chuan a thiannu a awm tawh lo tih hria a, phun sep sep chungin chair lian leh nawm hmel zetah chuan hahdam tak hian a thu pil ta thai a. Ni ruk July tho la niin zan dar sawm a ni a, Manhattan, USA a lo lang a. Ka theih tawp a chakin ka kal hlawk hlawk a, ka hnung lama ke pen ri chuan mi rawn hnaih telh telh bawk. Ka thin phu nasa lutuk vang chuan ka awm ka dawm a, ka hlau a ni tih tilang tura thawm chhuah erawh ka tum lo bur. Ka tlan hah vak a nih chuan ka lungphu a dik dawn lo tih ka hre lawk nain tlan lo thei lo dinhmunah ka awm dawn a ang khawp mai. Dik tak chuan tun ang hunah hian ni dangah pawh ka hna atangin ka haw zauh zauh va, tuna thil thleng ang hi a la thleng ngai lo. Sarah min sawmna kha lo hnar kual lo ila hetiang thil hi ka tawng lo ni mai tur. Vawiin khera ka car ka keng lo pawh hi tuna thil thleng tur ai ve reng hi a ni ngeiin ka ring. Office ka chhuahsan khan dar kua a pel tawh a, zan khawthim hnuaiah hmeichhia mahni chauha kal hi a him tawk lo tih pawh ka hria. Zan lama Manhattan kawtthler thenkhat tawp zia leh pawisak neih lo an tam zia te, thil rapthlak tak tak thleng te pawh ka hmuhin ka hre fo thin. Chung thil rapthlak tak tak thleng thin te chu ka tawn ve turah ka dah chhin ngai lo. Zanin hian ka chungah thil tha lo tak a thleng ngei dawn a nih hi tia ka ngaihtuahna chuan min hlauhthawn zual tir bawk. Hnung lam a hawi leh duh chiah si lovin ka mit sirin ka hnung lam ka en a, mipa pathum an ni. Min rawn pan ding khawp mai bawk. Tunah hian ka tlan vak a nih chuan emaw, min zuitute hian min man hman lo emaw a nih chuan minute 15 vel hnuah ka chenna hmun ka thleng thei ang. Chutianga hun rei chu ka tlan thei kher lo maithei. Ka bag ah lai chu ka van nghet sauh sauh va, ka taksa rawn sa pup chu ka hrethiam chiah lo. Thawk ka la hawk a, ka tha neih zawng zawng sawmkhawmin ka tlan ta thut mai a. Ka tlan rual chiahin min zuitute pawh chu an rawn tlan ve nghal bawk a. Min man hman tur a ni lo, ti rilru mawlh mawlh chungin ka tlan zel a. Ka mit a phe vek tawhin ka hre hial. Thil sakhat eng emaw ni ka sut chuan ka ṭe ṭhawt a, ka tlu chiang khawp mai. Hlauthawng takin ka thaw hlawp hlawp a. I tha em? Ka tlukna bula ding chungin mipa pakhat hian min bia a, min kaihthawh pawh a tum lo. Ka tlan pelh tawh lam kawngpui chu ka va en a, mihring ka hmu lo. Ka hma lam hla vak loah chuan club lun zet a awm tih ka hre chiang a, tuna ka that leh that loh min zawttu pawh hi mi hlauhawm a ni thei tho. Ka mumang ni se harh chhuak hlauh ila ka ti rilru tak zet. I tha em? Ka tlukna bula ding chungin mipa pakhat hian min bia a, min kaihthawh pawh tum der lo. Ka tlan pelh tawh lam kawngpui chu ka va en a, mihring ka hmu lo. Ka hma lam hla vak loah chuan club lun zet a awm tih ka hre chiang a, tuna ka that leh that loh min zawttu pawh hi mi hlauhawm a ni thei tho. Ka mumang ni se harh chhuak hlauh ila ka ti ru tak zet. I tha em tih ri ka hriat leh chuan ka hawi chhuak a, min betu chu a hmel ka hmu chiang thei lo. Hmuh pawh ka chak chuang lo. Ka chhan loh avang chuan a ngawi leh chut a, a lan dan chuan thil chakhat ka su nia ka hriat kha amah hi a ni. Ka sut vanga na neih ang pawhin a awm lo va, a pianzia en chuan thil awm lo vak pawh a ni chuang lo. A palianin a inphut tawk hle tih hnung lam atanga engin a rawn chhun a, a ruang am lan dan atang chuan a hriat mai a. Rawn kun hniamin a ban tha chak zet chuan ka ban bulah vuanin min kai tho va, ka din chhuah rual rualin min vawnna chu rang zetin ka paih thla nawk a. I va tlan chak em em ve a tih chuan Aurea chuan nuih za ang a, nuih ti za tur thil a awm pawh ka hre lo, ka hlauhthawn tehlul nen. I lo hmu lo mi? Ka hnungah mipa pathumin min rawn um kha ka ti khur dar dar a. Min nuih zat ang a, a lang chuan ka thin a ti rim tih ka thup hauh lo bawk. Ka thin phun nasa lutuk erawh a zia deuh tawh, a thle nghut a, an kalsawn tawh. Ka hlauh tehreng nen engah mah ngai lo ang maiin a ṭung a. I ṭha em a tih leh chuan ka ṭha tih lantir nan ka bu nghat a. Tunang huna khawlaia hmeichhia hlauhlawpa tlanchhia chu mipa ngaiah min ngai lo ngei ang. Ka kal ange, min chhana pawh nghak lovin ka kalsawn nghal a. Ani kha lo awm hlauh lo se chuan misualte khan min nang ching ngei ang. Lawmthu hrilh awm tak ka ni a. Min nuih zat anga a awm khan lawmthu hrilh min ti chak fahran lo a ni. Hla deuh tak atanga ka hawi let leh chuan car chhungah a lut a, chak zetah a tlan chhuak lai ka va hmu hman hram a, a pawi lo ve. Chak zet a kalin ka in ka thleng a, kawngka ka kalh hnu chuan ka thaw huai huai. Zan thil a nih tawh chuan hmelhriat sa ni lo taxi ah ka chuang ngam ngai lo va, a chhan pawh ka hmelhriat te chunga thil tha lo thleng ka hriat tawh vang a ni. Ke a kal pawh a lo him chuang lo a nih kha. Khatiang thil kha vawi khat mah a thleng leh tawh lo vang. Car ka keng lo a nih pawhin ke chuan ka haw tawh ngai lo vang a, taxi pawh ka la hek lo vang. Engtin nge ka tih dawn ber erawh ngaihtuah zawm turin ka chau rih lutuk. Tuisa tha ver vawra ka inchiah vang vang hnu chuan mu turin ka insiam a, ka unaupa ka biak leh hnuah khumah chuan ka inthawlh ta kak a. Aw, thil mak tak a ni. Chau taka awmawm tak ka nih laiin khati kawp khan ka tlan a. Engtin mah ka awm lova, ka lungphu pawh danglam miah lo. Nia, ni dang ang chu ni se lungphu chawlin ka thi thei hial ang chu. A hma ai chuan ka dinhmun a tha tawh ni ngei ang. Nizana i ruala ka haw lo kha ka inchhir tak zet tiin hnathawhna hmun ka thlen rual deuh thawhin Sarai bulah chuan nizan lama ka thil tawn ka hrilh nghal mial mial a, min hlauhthawnpui hnuhnawh khawp mai. Hnathawh tur thil pawimawh tak takin min hmuak a, rei vak lo kan inbiak hnuah ka cabin ah ka luhsan a. Tunah inhnuaiah mikhual kan nei a, nangmah ngeiin zu hruai la, ka office ah rawn hruai chho ang che. Dan pangai te tein ka hnathawhna hmuna Kan hotu ber aw khauh far leh thu pe aw zet chu ka hre hleh nghal pang a, mahse ngaiah ka nei tawhin ka hria. Ka thawhna company neitu Mister Atkinson hi mi dawh thei lo leh mi ngeng, mi khawngaihna tlachham tak a ni tih hi mi tam zawkin an hriat dan leh an sawi thin dan a ni a, ka tan erawh chuan a let ding chiah ni thung. Mi taima leh thawkrim, a thil tuma chiang tak a ni a. Mi thatchhia leh zel thel tan a company ah hian hmun a awm lo hul hual tih ka hre chiang bawk. Tawngkam hriam tak leh khauh tak tak hmang thin mah se, a chhungrilah chuan nemna lai a nei ve tho va. Tum khat chu tihpalh thil thu tak meuhvin a mittui tla lai ka hmu tawh a. Chu chu kum hnih liam tak khan a ni. A nupui nen an inthenna vanga a buai lai ni ta bawkin ka hria. An nupa kar erawh tuhman kan hriatpui lo. Awle boss, ka kal nghal e. Thu dang sawi lovin intercom chu a ti tawp nghal hmuk a, hei pawh thil mak a ni chuang lo. Ka thutna atang chuan thovin ka pawn fen ka zut mar zauh va, inhnuai pan turin cabin chu ka chhuahsan a. E, awle, Miss Adams hian a hruai thei ang che a lo ti a, reception counter ka thlen rual rualin kan receptionist pakhat Big B tia ka koh fiam thin chuan a hmaa mipa chu hmuhnawm tih hmel zet hian a lo en dauh dauh mai a. Ellie, Vawi engzah nge hetianga min koh tawh loh tur hian ka hrilh pawh ka hreseng tawh lo ve. Mister Giovanni hi boss hmu tur a nia a ti vat a. Aw le, Mister Giovanni min lo zui rawh tiin amah chu en chiang lem lovin elevator lam hawiin ka inher a. Ka hnunga ke pen ri thlap thlap ka hriat chuan ka mihruai berin min rawn zui tih ka hria. Rem vak lo chunga hawi letin Big B chu ka va melh a, awmze nei lo zet hian a meng phar vak ringawt a, a awm dan atang chuan Mister Giovanni hian a hip hle tih ka hre mai. Elevator chhunga kan awm hnu chuan a sir zawngin a hmel ka en ve ta chauh. Big B awm dan kha mak ka ti ta lo. Luca Giovanni a hma zawn enin a ding khawng luh a, a hmel chu a tak run bawk. A sir zawng atanga a lan dan hi chuan lungker thiam miin duh tawka an ker ang maiin a dik thlup mai. Chanchinbua a lan dan aina takah hian a lang tha lehzual. Ka thil ngaihtuah hrep chu. A khabe hmul to siar siar chuan a ti lang tha zawk maiin ka hria. A palian tawk tih pawh phat rual a ni lo ve. A dar ka chen pha tawk a ni. A rimtui hman rim, rim fai sar leh kul raih chuan ka hnar a verh hak a. A pianphung chu khawiah emaw ka hmu tawh thanin ka inhria. Nia, hmu tawng chu chanchinbu-a a lan dan aiin a lang tha zawk tiin ka ngaihtuah zo chauh a. A su thak rawng thim lam chuan a pian nalh zet chu a nih dan tur ang thlapin a phuar a, a pheikhawk inneih zungbun a awm em? Awi, hmanhmawh hian eng nge maw zungbun bun leh bun loah ka lo buai le? Mahse zungbun bun leh bun loh en ringawt chu thil pawi vak a ni hran hleinem. Chanchinbu thenkhatah nupui hual neih angin an ziak a. Thenkhatah a ruk a nupui nei angin eng pawh ni se, hetiang zawnga mipa ka en lohna chin hi a rei ta hle mai tih ka ngaihtuah chhuah takah chuan eng emaw hian min deng dawt mai. Ka tling tawk em le a tih thut chuan a tawng chu hre lo ang hmakin ka awm a, a ruk tak chuan ka zak veng veng. Ka en reng tih hrehawm pawhin a awm miah lova, ka en tih a lo hre reng tho si. I ti zawm leh thei ang. A aw a nuih zanna ri tel vang chuan a hmel chu chiang zetin ka en a, min lo en ve chiah bawk. A mithmul dum hlap chu a ti che zauh a. Eng emaw sawi i nei em? ka ti leh tha a. Eng nge maw ka zam ve ringawt le? Zanreiah khawlaia tlan vak vak i ching tawh lo turah ka ngai. Nui suka a tih chuan ka nghing dawt bawk. A thil sawi mak ka tihna ai chuan a nui hmel vanga nghing ka ni zawk mah. Rap thlak hian a pian phung ka en khan ni lo. Nizana ka sut pa kha amah hi maw? Lanchheipui ka phu in ka hria a la ti zui a. Aw, nizan engvangin ka ti nghat a. Ka chunga thuneitu ang mai a awm chu ka duh lo. Kan inhre ngai pawh ni lo va. I ni lo tih sawi miah suh a ti hmuk a. Chutiang a ni lo ka tih lai mekin Lanchhei turin ka lo hruai ang che a lo ti hmiah a. Ka chhanna nghak ni awm takin min en run a, ka hre ngai lo che a, bakah hun ka nei lo tlat mai ka ti hmak. Tak zet hian kei lunch ei tura hun nei lo maw? Ka nui a za zawk. Dik tak chuan eng ang pawhin buai ila lunch ei lovin ka awm ngai lo tluk a ni. I hna vang a nih chuan a ti leh a, Ni lo ve, ka hna vang pawh chu lo ni se, i hnuai a thawk ka ni hleinem. Nui lui sangin ka en a, eng thuneihna mah i nei lo tiin ka ngaihtuah zui bawk. Kan mikhualte laka tawngkam mawi lo tak hman chu thil tha a ni lo tih ka hria. Chhawng 20 pangana thleng tura hun ka la hman rei ber tum a niin ka hre bawk. Boss office a ka hruai luh hnu chuan ka chhuak leh vat a, ka awm ve ngaihna tur thil chu ni che boss khan min hrilh lawh ngei ang. Ka cabin a ka luh chuan chair ah ka thu hnawk a. Ellison, ka office ah a rawn ti nghal a. Thaw deuh huai chungin cabin atang chuan boss office ka pan leh a, thil thleng eng maw a awm a ni ngei ang. Boss office a ka luh chuan i hmachhawn in an lo thu a, Sir, ka ti thuai. I hna khawih laklawh lai kha Mister Paul-a hnenah lo la mai turin ka lo hrilh ang a lo ti nghal a. Mahse sir, ka ti nghal zat. Ok. Mister Giovanni hnenah hian thil lak tur pawimawh awm a, i kutah ka dah e tiin ni thum chhunga a vawikhat nan boss chu a nui ve suk a. Thil tum tha lo tak awm ang maiin. Sir, chutiang ka ti leh hram. A tha e, tha e. Mister Giovanni chhuah rual hian i kal ve nghal thei ang. File ber i lak zawh chuan heta lo kal tawh lovin naktukah i rawn keng mai dawn nia. Lunch pawh in ei dun nghal thei ang a tih chuan ka lo inseh ruh teuh mai a. Chhang bai tawh lovin office atang chuan ka chhuak a, nidang ang chu ni se, chawhnu pum chawlh ka nei theih dawn avangin ka au chul ang. Tunah erawh ka lungawi lo hle. A, chu pawh ni chiah lo, ka zam niin ka hria. Luca Giovanni huhangna zet bula awm chu ka ngaihtuah zawng ringawt pawhin ka hrawkah min hnawh ut ut thei hial mai. Chaw pawh ka lem thei dawn em ni? Engvanga zam ve em em ringawt nge ka nih pawh ka inhre lo. Thil mak a ni chuang hleinem, tu hmeichhia nge he mipa hmaah hian zam lo taka awm thei ang ni? Minute sawm aia rei mah ka cabin a ka thut hnu chuan Mister Giovanni chu boss office atangin a rawn chhuak a, ka cabin a rawn pan nghal chat. Ka hmu thei reng tih hria ni awm takin cabin pawnah ding a, sana a bih zauh va. A bula awm chak ni awm taka inpeih sa anga lan ka tum lo. A engamah hma a, ka rilru a buai ringawt pawh hi ka duh zawng a ni lo nghal ringawt bawk. Keimah hian eng thil nge dik lo pawh ka hre lo ve. Ka chhuah mai lo avang chuan mi rawn enin a nui suk a, ka la hmu lo der hmak thung. Kawngka a rawn kik kauh kauh va, dawhkana paper chu tul lo zeta la en lui ngar chungin ka chhang a, Kan kal thei e a rawn ti a. Minute sawm hnuah ka inpeih ang ka lo ti hmiah. Ka dawhkan hma a chair ah chuan a thu a, a hmel ka en kher ngai lovin min en reng tih ka hria. Minute sawm a ral hnu chuan hmanhmawh duh hauh lovin ka thutna sira ka coat chu la in ka ha a, Dawhkana ka bag ka lak leh hnu chuan a bulah ka ding a, ka chet phung zawng zawng chu uluk takin min en tih ka hria, ka zam lo vang, ka zam tur a ni lo. Ferrari Enzo dum tle zak kan bula a rawn din chuan ani chu passenger seat lamah kalin car kawngkhar chu a hawng a, mipa dik tak a ni zia tih lan a tum ngei aniang chu. Ngawi rengin a car ah chuan ka lut a, kawngkhar min khar sak leh hnuah driver seat ah rawn thuin chak zet hian kan dawk chhuak zawt a. Ka ip chawih thei, car chak tak tak ho hi ka ngaina ve lo. Restaurant kan thlen chuan buaina awm hauh lovin a bik a siam ni awm tak pindanah kan lut a. Midang nena kal chu ni ila restaurant chhung mawi ka tih zia ka sawi mawlh mawlhin ka ring. Inthlah dul rawh a rawn ti sup a, engtin nge ka inthlah dul thei ang? Eitur duh bik ka nei em tih min zawh chuan menu en chungin an thil siam to ka tih zia ka lo ngaihtuah char char thung. Tlem te te, eitur man pawh a mawi lo khawp a to, hmun dang aia tui bik pawh ni chuang si lo. Kan bula waiter ding reng chu French tawng nal zetin a bia a, French tawng hi mawi ka ti viau nain an eitur hming erawh ka hre fuh hlei thei lo. Waiter chu bu nghauh nghauhin a kalsawn a. Eitur a rawn thlen chuan ngawi rengin ka ei a, ka thu hrilh lawk kha dik tlat lo. Ka thil ei chu a tui hlawm tak zet. Ka hawi chhuah chuan che chang lovin min lo en reng a. Ka thil ei lai chu dahin enge tih melhin ka melh a, min chhang mai lova a hawi sun miah lo bawk. Hmu nuam hle mai a ti teh ngawt a. Kan ei zawh hian file chu min pe nghal ang che ka ti ta ngawt a. Ner sukin a dar a ti che zauh a, file kha chu ka chhuan lam a nih kha a ti ta then. A nih chuan lunch kan ei dun chhan hi enge ka ti ve hmak a, a thusawi chu engah mah ka ngai duh lo lui a ni ber, a awlsam lo khawp thung. Ka duh che. Lunch kan ei dun chhan chu ka duh vang che ni a ti chiah chu ka nui hak a, ka nui riah chuan a thusawi ka awih loh zia a lang bawk ang. Min fiah thei ang a la ti ta. Ka awi ring lo ang chu tiraw ka tih chuan mak takin ka inring tawk hle mai a. Nizanah kawngah ka su che a, chuan tunah ka ti deuh chiam a. Ka hriatna che a rei tawh a tih chuan ka eitur thial lai chu tawp chawtin a mitah ka en a, mak ka tih zia ka thup lo. Engtin nge min hriat? Phat rual lovin kei chuan ka hria. Tunge hre lovang? Sumdawnna sawi rik a nih rualin an chhungkaw hming hi a lang hmasa ber pawl a ni ziah lawm. Helai ram chhung chauh ni lo, Italy, England, China a an chhungkaw sumdawnna te, an chhungkaw chanchin thenkhat pawh tun reng vang ni lovin ka hre ve nual. Mahse, Luca Giovanni hian engvanga min hria nge a nih? Ka bula awm theihnghilh tumin ka thil ei lai chauh chu ka ngaihtuah lui a, awmze nei lo mai a ni e. Theihnghilh ka tum chuan ka hre reng zawk thin tlat a, thil dang ka ngaihtuah kual a, a sawt teh chiam lo khawp mai. I phone kha i chhang dawn em? a ti thut. Enga? ka ti ha. I phone a ti leh a. Ka phone ka en a, tunah ka chhang thei rih lo. Ka awm dan hi a dik lo deuh huiin ka hria. A ni reng ang chu. Khaw dang hawi miah lova min en rengtu hi han ngaih liam mai thei a ni lo tlat a tin ni. Khatia min en reng kha a mawi lo hle tih i hriat ka ring ka tih chuan a thu tha a. Vawiin hi i doctor hmuh hun a nih kha, ka lo hruai ang che a ti ta mai a. Engtin nge i hriat? Ka ti phawk hram mai. Ka hma ei tur awm chu ka ngaihtuah thei tawh lo, ka hlauthawng a ni. Ka hriselna chungchang leh ka that loh rukna hi tu hnenah mah ka sawi chhuak lo va, ani hian engtin nge a hriat theih? Min lo enthla reng thin tihna a ni thei angem? Hlauthawng suh, ka tan thil hriat harsa a ni hleinem a ti liam puat a. I tih tur chin i hre miah lo a nih hmel, ka kal ang e ka ti hmak. Ka thutna atang chuan thovin ka bag ka la a, a lak atanga kalsawn vat vat hi tuna ka thil duh ber a ni. Kawngka a ka pen chhuah rualin ka bulah lo lawm leh hman reng tawh a. Nghet zet hian ka ban rekah min vuan a, min vawnna phelh tum a, tanbuai chi niin ka hre lo. Tum pawh ni ila ka thei kher lo vang, tharum kan inngah hleih nasa em mai. A kara kan chuan leh hnu pawh chuan ka ngawi reng a, boruakah thil tha lo tak a zam vel mek nia ka hriat tlat chu le. Ka ti hlau che niin ka hria a ti a, thil pangai chu ni lo alawm ka tih chuan min hrethiam ni awm takin a bu nghut a. Kan sawi that angai nih chu tih pahin motor a her a, kan kawng zawh kan thlak ta, khawiah nge min kalpui dawn ka hre lo. Boruak tha lo thleng tur awm mek angin ka hria ka ti tak nain min tina tur ang zawnga a chet ka ring miah lo ve ringawt a. Ka tan chuan thil mak tak a ni. Tumah, tumah reng reng ka nunah hian awlsam takin ka ring ngai lo. In lian leh ropui zet kawta kan din chuan ka thaw huai a, helai hmunah hian ka kal zen zen lo va, a chhunga luh phei chu vawi khat mah ka la ngaihtuah chhin ngai lo hrim hrim. Kei ang mipa ngai ve mai hian Giovanni chenna ina kal chhan tur hi ka nei ngai lo hrim hrim bawk. Hetah hian engvanga min hruai nge i nih ka ti ram hmak a. File kha hawn ngei i duh ka ring tia min chhan chuan office atanga ka zui chhan ka hre chhuak leh chiah a. A inchhung kan luh chuan ka inkual lo thei lo. Mihring theuh theuh hi kan khawsak a va han inang lo tak em. Oh my dear, eng thil nge ka hmuh hi? Ka beisei lo reng reng. Kenjin hma hauhin hmeichhe sa tha lam hian min rawn kuah thlawp a. Ka nawmna lam pana a lo kal lai ka hmu miah lo va, hamhaih zetin ka ding tawp a. Kerina. Liuka tawng chu hrehawm pawhin a awm lo va, min kuahna chu phelhin ka biang tawn tawnah min vuan a, I hmel tha lutuk. Helai hmuna lo kal tur hian engtin nge a hneh theih che? Kan Liuka hian thil tha chu a lo hre ve ngei nih hi tiin a nui zui sak a. A mittui tling pam tih ka hmuh chuan ka hamhaih leh zual a. Karina, i ti hamhaih zo dawn a rawn ti leh a. Aw tlangval, i mitmeng atang khan engmah ka hai hauh hleinem. Lo awm lawk aw. Ka kutah vuanin chiang tak hian min en vang vang a, a nuih leh sak hnuah ka kut chu thlahin a kalsawn ta a. Engah mah ngai chu, file chu kan la ang e, ti a Liuka kalsawn chu ka en zui reng a, lei lo te ah Karina tia koh nu kha a lo chhuak leh a. Lo thu rawh, lo thu rawh. Ka nungchang avang hian min hrethiam ang che aw. Ka han hmu thut cheu kha, ka hlim em a ni. Eng thil nge ei duh ang? a ti leh zung zung a. Lunch kan rawn ei zo chiah a. Ka lawm e. I ngaih ang thil hi a ni lo va nia, kan inkarah hian engmah awm lo tak tak ka ti ngawt a. Thu dang han sawi leh mai tur ka hre chuang der lo. Aw, ni lo ve. Thlanga liam ta atang khan Liuka hian a buaipui tawh che lawm. Ka hria tih a hre hauh lo vang a. Nui chungin ka kut a rawn vuan leh a. Ka hmelah hlauhthawnna a hmu ni ngei ang. A nui lai chu tawpin thaw ka la halh a. Tih hlauhthawn che ka tum hauh lo ania, Luka hi ka hre chiang a, mi inthup thei tak a ni tih pawh kei ai hre chiang an awm lo vang. Kawngka a inlo lut ka hmuh atang khan thil awm dan ka hrethiam mai a ni. He inah hian amah leh kei bak kan che ngai lo va. Aw, amah lo kal e, ka kalsan phawt ang che a ti leh zung zung a. Luka file keng chunga ka lama rawn pan lai chu ka en a, ka bula lo then chuan file chu ka lo ban vat a, min pek tum hmel a pu lo. Helai hmun atang hian chhuah vat ka duh nia ka ti ringawt a, ka hruai ang che a ti nghut a. Ni lo ve, keimah in ka kal thei, ngaihtuah ka ngai lo, lawm lo tak hian ka ti a. Min ngaihthah, tum lui suh ang che a tih chuan a thusawi awmzia hrethiam lovin ka en a, a mitmeng chu hmu lo ila tha zawk tur. Engtin nge ka hnial theih tak ang? Hetiang khawpa mipa mi hip thei leh mi hneh theihna nei nasa hi ka la hmu ngai lo va, amah hnar tur hian chakna ka nei tawk dawn lo tih ka inhre chiang em a ni. Amah ngaihven lo leh ngaihna miah lo anga lan ka tum hi ka hlawhchham dawn chiang a ni e. Ka ngaihtuahna hre thei ni awm takin ka banah min rawn vuan a, a inropui zet atang chuan hospital panin kan inzui chhuak leh ta. A mizia ngeng ru tak si leh dam thlup hi a hma a ka lo rin lawk ve dan nen chuan inpersan tak a ni. Doctor Corenzo nen inhmachhunin kan thu a, ka result enin mak tih hmel tak hian min en leh thin a. Ka tha em ka tih chuan bu nghat nghatin a thil ken lai chu dah thla a, I tha e, thil mak tak a ni. Hmanzanah hah taka i tlan thu i sawi khan ka lo hlauthawng hman viau va. Mahse tuna a lan danah chuan i natna hi a dam var a nih hi. A hmaa i damdawi ei kha hei hian i thlak ang a, Karliah min rawn hmu leh dawn nia. Hlauhthawn tur engmah awm tawh lo ve, thil mak tak a ni. Lawmpuina ka hlan hial teh ang che, a ti a. A hmel ka en chuan kei pawh ka ngaih a that ta khawp mai. A lehkha min pek chu ka lo la vat a. Kar hnih a liam leh ta. Liuka, helai hian enge kan tih dawn ka ti ha. Min chhang lovin ka kawngah min kuah a, a lamah min pawt hnai a. A rimtui hman amah nena inhmeh hluah hluah chu ka hip vang vang a, ka khup a zui hnawk thei nia. Min nei rawh. A mitmeng thuk raih chuan min en a, hamhaih zetin ka en let thung. Ka beisei hauh lo, ka beisei lo tak zet a ni. A la hma mah mah niin ka hre bawk. Karhnih chauh kan la inhria a, tuna inneih sawi chu a la hma mah mah ni lo, ka hre lo. Ka thinlunga ka awm dan leh ngaihtuahna hi ka hrethiam tawh lo. I hriat kha, karhnih chauh kan la inhria a, ka ti ban zat a. Karhnih chhung chu a tawk viau a ni, khawngaihin min nei rawh a ti leh chu a fiamthu a nih ringin ka en a, mahse a fiamthu hauh lo mai. A hmel a tak em em a, min en chik tak zet bawk. A ban tha chak zet teh khauh tung chuan min kuah nghet sauh va, Hei bak a thlak hlelh dang hi ka nei chuang em ni? Harsatna ka nei leh hlauhthawnna ka neih thin zawng zawng theihnghilh vekin a bulah hian ka nui thei a, lemchang lovin zalen takin ka awm thei bawk a. Nia, ka hre chiang alawm. Kar hnih chhung khan ka hmangaih tih ka hre vek tawh. Dik tak chuan zan thim hnuaia ka sut hnu atang khan ka ngaihtuahna a chhuahsan tawh lo hrim hrim zawk a ni. Ka hnial thei miah lo. Min hipna a chak em a, Engdang nge ka tih chuan ang? Engkim hi a thleng chak lutuk a ni. A awm dan, a che zia, ka laka awm dan leh a mitmeng thuk raih a min melh thin dan zawng zawng te, kar hnih liam ta chhunga kan hun hman dun dan zawng zawng te, uluk takin ngaihtuah nawn pawh ni ila tuna ka duhthlan ang hi ka thlang nawn tho vang. Ka nei ang che, a ti leh a. A tih thin dan pangai, ka hnar theih ngai miah loh danin min hnaih a, ka hmuiah duhthawh zetin min fawp a. A nghawngah kuahin ka chhang let ve bawk. Amah a nih tawh chuan min fawp a ni ringawt lo va, neitu a nihna inhre tak ang chein a che thin. Ka nunah a vawikhat nan thil tha a thleng ve dawn ta nih hi. Naupang te ka nih laia tang tuhin vanneihna hi ka lamah a tang ngai lo va. Harsa taka nungin ka unaupa, ka nau chiah nen he khawvel hrehawm takah hian kan lo thang lian a. Chak taka ka awm a ngai tih hriain ka hun tawn hrehawm tak takah pawh ka tap ngai lo. Mitui tih tak hi ka tana thil thiang a ni ngai lo bawk. Ka nau tan chak taka ka awm a ngai reng thin. Tunah hian kum 25 ka tling tawh a, ka nau pawh kum 21 a tling ve ta chiah. Harsa tak chunga lehkha ka zir hram hram vang leh ka theihna zawng zawnga ka beih thin vangin record ka nei tha a. Tunah hian company lar takah hna ka thawk ta reng a ni. Thla nga liam ta khan ka unaupa pawhin offer tha tak a hmu a. Helaia a hnathawh kalsanin Australia-ah a kal a, dinhmun pangngai takah kan awm ve thei ta. Kum 20 leka upa ka nih lai khan ka nu leh pa te an inthen a, kan unauin ka pa bulah kan awm thin. Ka nu kha a kalna chin kan hre ngai lo va, kan ngaihven zui hek lo. Tun hnua ka ngaihtuah leh hian ka nu khan mipa dang a um tih ka hrethiam chauh a ni. Ka pa khan ka nu awm lo kha a tuar tak zet a, a hriselna tla hniamin an inthen atanga thlaruk a ral meuh chuan engmah ti thei lovin a awm tawp a. Rei pawh kan in ka kawl hmaiin min chawlhsan ta a ni. Ka nu kan bula a chen lai pawh khan vawi khat mah a laka tangin hmangaihna leh duatna ka dawng ngai lo. Ka unaupa erawh a duat em em thin. Rilru na taka ka awm pawhin Midang hnenah ka sawi ngai lova, hlimna ka neih pawhin ka sawi ngai hek lo. He khawvela thian tha leh rin ngam ka neih chhun chu keimah chauh hi ka ni thin. Ka unaupa hi ka hmangaih em em a, mahse ka buaina a hriat ka duh ngai lo. Ka chinfel hnuah chauh ka hrilh thin. Tuna ka hnathawhna hmuna ka thawh rei tak deuh hnu hian Sarah hi ka kawm ngei a. A rilru hahna leh buaina te min hrilh fo thin hnuah kei ngei pawhin a bula titi nuam ka ti a. Ka inhriat hauh loin ka ngaihtuahna leh ka thil tawn te ka sawi chhuah ve ta fo mai a. Mahni chauha tuar ai chuan han sawi chhuah hian tlem chuan min hnem ve thei tih ka hre ta bawk. Luca Albizo Giovanni, a nupui ni tura min sawmtu hi tunge a nih ve thung le? Hmeichhia te duhthusam Giovanni Corporation neitu hmeichhia kei ka ni inti ve chin leh mi langsar tak takin neih tuma zah pawh dawn lova an zar buai huai huai reng a ni. Engkim a nei tiin sawi ila, amah hmu tawh leh hretu chuan min pawmpui vek ang. A hmeltha a, a mitmeng thuk raih leh a aw mipa hluah hluah te, a pian nalh tak leh a mi ze nge ngulh te, an chhungkaw sumdawnna rochuntu tur a nih vang ringawt pawh hian hmeichhe tam tak chuan an ngaihven huai huai reng a ni. Italian chhungkaw hlun leh mi zah kai tak an ni bawk. Hun rei lo te chhunga ka rin ngam mihring awm chhun hian a nupui ni turin min sawm a, engtin nge ka hnial theih tehlul ang? A dinhmun leh thil dang zawng zawng chu lo dah tha ta ila, a nupui ni tura min sawmna ka pawm chhan chu ka hmangaih vang chauh a ni. Ka dam chhung hian a bula hun hman aia chak ka nei kher lo vang. Ni e, nitina min kuah leh min hmangaih thu min hrilh fo tur tein ka duh a, amah ang tak tak fapa neih te pawh ka duhthusam a ni tel bawk ang chu. Ruah a rawn sur a, a kawr chung hak lai chu phelhin ka huh loh nan min tuam vat a, ka darah min kuahin a car dahna lam kan pan nghal a. I huh hman em? Car a kan thut fel hnu chuan min ngaihtuah hmel takin min en a, driver hnenah chuan tlan chhuak turin signal ha pe zauh bawk a. Huh hman lo ve tiin a kawr chung chu phelhin ka mal chungah ka dah a, Vote i ti nih kha, i hnar a sen vek alawm Cherry. A lamah min pawt hnaiin min kuah a, ka hnarah min fawp zauh va. A kut chuan ka biang a tuai hauh hauh bawk, Cherry tia min koh hian mak takin ka hlim veng veng thin. Engvanga Cherry tia min ko nge a nih ka hre lo va, ka duh zawng tak a ni tih erawh ka chiang e. Ni sawm chhung zet chu ka unaupa ka be pawp thei tawh lo va, kan inbiak hnuhnun ber khan a hna a buai zual dawn thu a sawi ngei a. Eng pawh ni se ka pasal neih tur thu hi eng hunah pawh hria se min lawmpuiin min pawmpui thlap ang tih ka ring. Ka chhungkaw nih chhun ka pasal neih nia a rawn tel thei lo tur anga ka ngaihtuah pawhin hrehawm ka ti. Amah min rawn biah a nih loh chuan han biak pawh dan tur ka hre der bawk si lo. Ka phone a rik chuan ka phu zuk a, caller ID ka en chuan ka nui sak a. Cherry, i hnuaiah ka awm a, i inpeih tawh em? Vawiin hi Liu ka nu leh pa te ka hmuh ni tur a ni a, engtin nge ka theihnghilh theih zawk? Thil dang ngaihtuah tur a tam lutuk vangin ka lo theihnghilh daih a ni. Ka cabin atang chuan chhuakin inhnuai ka pan nghal a, ka thil tawn hrethiamin kan boss pawh hian min hrethiam thei khawp mai. Luca chuan min hmuh rualin min rawn pan vat a, kan office a hnathawk hmeichhia zawng zawng chuan kan inkawp tih an hre vek tawh a, vannei min tih thu min hrilh fo thin. Ngaisang tih hriat zetin Luca chu an en thap tih pawh ka hria, nuam ka lo ti veng veng thung. Ka hmuiah min fawp zauhin pawn lamah min chhuahpui a, a bula ka awm tawh chuan min kuah lo leh ka kutah min vuan tlat thin. I lang nalh hle mai a tih chuan nui sangin ka en chho va, pheikhawk sang tuk tak ka bun chung pawhin chen lo tak ka ni. A nu leh pa chenna hmun kan thlen a, car atanga kan chhuah chuan ka thaw deuh halh a, hmun zawl zau takah phul a hring cham dup a, An in chu a var vek niin hmanlai lal in ni mai awm a mawi a ni. Hmanlai lal in ang ka tih rualin engkim chu a tunlai em em vek thung. Inchhung kan luh chuan nu pakhat hian min lo chhawn vat a, Sir, helamah a lo ti a. Min lo chhawntu chu kan zui a, Liuka chuan ka kawngah min kuahin ka chalah min fawp a. A awmdan chu a hmaa hahdam hmel ang kha a ni lovin ka hria a, zawhna zawt mitmengin ka en a, a lu a thing ringawt a. Engkim a tha vek ang a tih chuan ka hria e ka ti sap a. Thing kawngkhar lian leh hnum hlurh chu hawngin min hruaitu chu kalsawn nghal a. Room chhunga kan luh a, mi pahnih lo thu ka hmuh chuan Liuka nu leh pa te an ni ang tih ka ring nghal. A nu chu a inchei nalh thlarin a thu ngil at a, a bula Liuka old version, Liuka pa tih haih rual loh thu chu ka en a, min hmuh chuan a pa chu ding chhuakin min rawn pan a. A nu erawh a che eih lo. Uluk tak hian min en kalh a, a zam awm khawp mai. Cherry, ka pa Antonio Giovanni leh ka nu Nina Giovanni te hi hmelhriat rawh le. Mister Giovanni kan inhmu chu ka lawm hle mai ka ti thuai a. Aw, Luca min koh ang hian engati nge min koh ve mai loh? Ka bulah a rawn dingin min rawn chibai a, a hmel lan dan leh a tawng dan atang chuan thu pe chang tih a hriat hle bawk. Ka lawm e, Papa, tim ru deuh takin ka ko va, a nui suk a. A mitmeng a ngil neihna lang chhuak zauh chu ka hmuh hmaih hauh lo. Hetah hian rawn thu teh le, lo inkawm teh ang. Liuka nu thutna lam chu ka en vat a, a thutna bulah chuan thu turin min duh tih lantir nan a thutna bul chu melh zauh bawk a. Chibai le, Missus Giovanni. Mama tiin ka koh dan chu min lo tih dik sak vat a, a lan dan aiin sual lo aniang. A nui ve ta bawk. A thutna bulah chuan ka thu a, Liuka pawh ka kut vuanin ka bulah a thu bawk a. Liuka pa chuan meeting pawimawh taka kal a ngaih thu leh kan inhmuh leh thuai a beisei thu sawi min chhuahsan a. Liuka hian an chhungkaw sumdawnna tam zawk enkawl mah se, a pa hian chawlh mai a duh rih loh thu a hma khan min lo hrilh tawh a ni. Ka la ring thei lo. Ka fapa hian hun rei lo te chhungin a hmeichhe duh zawng tak a tawng ang tih hi tunge hre lawk ang le? tiin min entawn vang vang a. Mama. Liuka chuan a ti hluk a. Ka hria e, ka hria e, ka fapa. Hlim taka awm turin ka duh cheu a ngawi dat a. Anih chuan Elison, inchhungkaw chanchin min han hrilh teh le. Ka beisei lawk ni tho mahse min zawh dan ki avang chuan ka ip ru zawk lo thei lo. Ka pa boral tawh a ka tih chuan ka tihpalh. A mitmeng a tuarpuina tilang hauh lovin Liuka nu chuan a awm a dawm a, a pasal awm laia a nungchang leh tuna a nungchang hi a danglam ta. A pawi lo. Ka chhungkaw neih chhun chu ka unaupa chauh a ni tawh ka ti leh a. Ani chu tunah khawiah nge awm le a ti leh a. Australia ah hna thawk a ka ti zo chiah chu. Mama, i duh tawk thei tawh em? Ti te nang sawi teh ang a lo ti a. Liuka tawng dan atang chuan a nu awm dan vangin a lawm lo tih a hriat a, ka awm a nuam lo tak zet. A nu chuan Italian tawngin rang zet hian eng emaw sawi a, a nui zui hak hak a. Liuka pawh a nuih ve tak tho avangin thil tha lo lam a sawi lem lo a nih ka ring. Lunch kan ei ho zawh hnuah Liuka nen in atang chuan chhuakin a naupan laia a hun hman dan leh an infiam thinna te min kawh hmuh zel a. Liuka, mipa naupang duhawm tak infiam a, hlim taka a tlan kual vel tur ka ngaihtuah chuan ka nui sang a. Liuka nen hian fapa nei ta ila, amah ang chiah hi ni ta se. Mipa naupang sam dum hlap leh mitmeng mawi tak hlim taka a tlan kual lai mitthla chu thil nuam tak a ni. Dinner kan ei leh hnuah Liuka chuan min thlah a, ka inkawt kan thlen chuan car atanga chhuk lovin kan thu dun vang vang a, Liuka chuan ka kutah vuanin a fawp a. Ni nuam tak min hmanpui vangin ka lawm e ka ti a. Ka nu awm dan vang khan hrehawm i tih loh ka beisei a ti ve thung. Ni lo ve, thil pangngai lo min zawt hlei nem. Nu te chuan engkim hriat an duh vek alawm ka ti thuai mai. Ka lawm e ti supin a lamah min pawt hnai a, min kuah hlu hlu a. Hetianga min kuah apiang hian mak tak leh ka hriatthiam phak bakin ka thla a muang ziah thin. I lo lut dawn em? ti chungin a kawr kilh chu ka khawih sak niap niap a, min kuah nghet sauhin a thaw hak a. Ka lo luh ve chuan inneih hma tih loh tur thil kan ti palh ange, nui chungin a ti a. Ka hre lo tia ka awm dan chu siam remin a hmel chu ka en a. Eng a that loh vangin a hmel ka hmu chiang thei lo, a lang thim deuh raih a. Ka hmangaih che, a biangah chunin a hmuiah ka fawp a. Eng thil nge ka tih mek hi ka hrethiam bik lo. Tun hi keimah thu ngeia ka fawh hmasak ber na a ni. Mahse mahni ngaihzawng te fawh hmasak chu thil sual a ni chuang hleinem. Ngaihzawng chauh pawh a ni tawh lo. Ka pasal hual a ni tawh a. Duhthawh zetin min fawp let a, min kuahna pawh a thlah hauh lo bawk. Ka hnungzangah min chul chhovin ka nghawng hnung lamah amah ka nghaih leh zual theih nan min vuan a. Eng thu mah sawi lo pawh ni se min fawh hian a ngaihtuahna ka hre thei niin ka hria. Ruihtheih thil chak tak ang mai i ni, a ti sup a. A thusawi avang chuan ka nui hak a. In la hrangin a hmuiah ka fawp leh zauh va, Muttui le. La nui reng chungin car atang chuan ka chhuak a, inchhung ka luh hma chuan min thlir reng tih ka hria. Inchhung ka luh hnuah a car tlan thawm a reh thlengin kawngkhar bulah ka ding vang vang a, tun aia hlim hian ka la awm ngai lo. Ka room ah tlan lutin naupang chhia ang mai hian ka khumah ka lawn a, ka let tawp tawp a. Ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih che, Liuka, Albizo Giovanni tiin ka phun sep sep a. A nu chungchang kha chu ngaihtuah hah ngaiah ka dah hran lo. Hmangaih taka ka en tlat chuan ani pawh a danglam ve mai ang. An chhungkaw hausak zia enin kei engmah lo mai hi a fapa nupui atan min duh lo pawh ni che awm ka tihpui khawp ang. Ka bulah Liuka a awm chhung chuan engmah ka hlau lo va, hneh theih loh ka neih ka ring hek lo. Awle, a zan khatna atan chuan khati chinah khan duh tawk phawt ila, Pathian zar kan dam chuan naktu zanah rawn dah leh ka tum ang a, mi lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Zanin atan chuan inzawvaiin muttui mang tha vek ule.